Misual che nawi kan sawi thin a, tun tum chu Police che nawi sawi ve thung teh ang. Ruk ru mawl. Mi rawk leh ruk rukna a che khir thei tak tak te hi misual chauh an ni lo, a mantu te ngei pawh an tel ve tho mai. Kum 1981 August ni 17 ah khan Chicago a cheng Terry Johnson chu zing lam dar hnih leh chanve velah kawngka kik thawmin a ti harh a. A va hawn chuan Police uniform ha mi pahnih chu kawngka bulah an lo ding reng. Uniform famkim, badge, kawnghren, kutkawl, silai leh lukhum te nen an induang thlap a. An hming inziahna pawh a lang fiah khawp mai. Tyrone Pickens leh Steven Webster te an ni. Pi Johnson-i hnenah chuan ruk rukna a inhnam hnawih tih thu an dawng a, chung bungrua chu an rawn la kir leh dawn tih an hrilh a. Johnson hi a inhnam hnawih bawk si lo va, a ngaihna a hre lo hle. A rin dan tak phei chuan heng mi pahnihte hi ruk run niang a, police uniform ru chhuakin thuneitute angin an rawn inlantir ang a, an rawn rawk ni turah a ngai a. Heng police officer pahnihte hian a bungrua an laksak deuh nual a ni awm e. A in an chhuahsan fel hnuah Johnson hian an batch number te, an hming leh an police lirthei number te chu chhinchhiahin rawk a ni tiin thubuai a va theh lut ta a. Rukru police uniform ha nia a rin te chu a ring sual deuh. Police dik tak kan lo ni a. An uniform hmang tangkaiin a neitute hmuh lai ngeiin Mi rawkna atan an lo hmang thin a lo ni. Heng police rukru mawl, hming inziahna inbel vah chunga mi rawktute hi an man chuan tlan chhiat pawh an lo tum lo. Duty in an hna an lo la thawk miah miah mai a ni. Building ruak hual mai mai ang. Kum 2014 ah khan Oak Cliff, Dallas ah hmeichhe pakhat hnen atangin Dallas Police Department te chuan phone call an dawng a. Ralthuam keng misual thenkhatin kut an thlakin an pawng sual niin a rawn sawi a, in pakhatah tihluihna in an hreng bawk a ni awm e. Dan keng kawhtute hi a rip thei ang berin an thawk chhuak a, suat te an telh hial. Phone call an dawnna hmeichhia an hrehna in nia an hriat chu hualin darkar ruk chhung lai mai misual te chu an inpek hun an nghak a. A hualtute hian misual ho chu an rawn inpe ngei dawnin an hria a, in tlan chhe dawn chuang lo, chuvangin thil dik tak rawn ti mai rawh u ti teiin an va au thin. Chhangtu erawh chu an nei ngai lo thung. Police thupuangtu phei chuan a muanawm zawnga he buaina hi chin fel dan an zawng niin media te a hrilh hman hial. Darkar ruk a liam hnuah misual ho chu vawi khat mah an la be pawp thei lova. Tumah tukverh leh kawngka an rawn inlan lo bawk. A hualtute dawh theihna in a tuar ta lo va, Suat chu inchhungah hian a nih nih kan ni ang tiin an va lut ta a. Misual reng reng an lo hual hauh lo. Darkar ruk chhung an inhual chu a ruak a lo ni. A hualtute tan chuan an ngawi thei ka ti reng a tih bak chu sawi tur a vang hle. Mi fel pawl in ni tih kan hre lo alawm. Department khat hnuaiah hian huam insiamin Police Officer te chu group hrang hrangah an awm ve thin a. Ram thenkhatah chuan Precinct tiin an vuah a. Kum 2017 November ni 19 khan Dallas Department-ah vek hian Precinct 11na leh 12na te chuan ruihhlo tawlhtute an luh chhuak a. An che dawn tih hi an inhriatpui tawn lo. Sawmpahnihna hi an va thleng hmasa a, ruihhlo tawlhtute chu uniform ha lovin an veng zui nghal. A hnu deuhah sawmpakhatna hi an rawn thleng ve leh a, vengtute chu ruihhlo tawlhtute nia ngaiin an rawn man a, kawngka vengtu pahnih chu kawl an bun tirin silaiin an tin zui bawk a ni. Sawmpakhatna te hian inchhung an dap a, in a lo awm sa an police officer pui 12na mite nen chuan misual ve ve nia inngaiin an insual buai ta a, kut tum a leng fua fua mai a ni. An buai fe hnuah Police Officer ve kan ni tih an inhre chhuak a, insual buaina chu tawpin vaneihthlak takin silai chelek a ni ta lo hlauh. Ruihhlo tawlhtute an luh chhuahna hmun hi sawmpakhatna te huam chhung a ni a, hriattir lova an chet ngawt avangin sawmpahnihna a an hotute chu hrem an ni. Dallas Police Department a an hotupa phei chuan an department a thil thlengah chuan a zia lo ber a ni hial ang tiin a sawi zui a ni. Mihring niin kan ngai. Kum 28 November thla khan Somerset County, New Jersey-ah bank pakhat ral khel dar a rawn ri a, officer 30 rual an che chhuak nghal. Bank chu hualin an thlithlai a, a chhungah mi an la awm ngeiin an hria a ni. Tukverh chu blinds hmanga a inzar phui deuh vek avangin chhung lam chu hmuh chian theih a ni lova. Mahse hmuh theih chinah chuan thim tham karah mihring ni awm tak dum deuh mai an hmu a, hual zui loh chi a ni ta lo. Pawn lam atangin aurinna hmangin biak pawh an tum a, mahse a rawn tawng ve duh tlat lo. Inbiakna nei tura an hmalakna zawng zawngin awmzia a nei lo va, darkar thum chhung an inhual zui hnuah an bank rawktu ngawi chawi tak mai chu suat hovin an va luh chilh ta a. An bank rawktu chu lehkha khawnga mihring lem an siam a lo ni. Bank ralkhel dar ri kha khaw awm danin a zir loh vang te a nih loh chuan balloon emaw ramsa emaw vang ni turah an ngai ngawt. Bank rawkna awm hlei lo chu darkar thum chhung an va hual ve ngat ngat tihna a ni a. Lehkha khawnga mihring lem an siam erawh chu thu zawhfiah turin an la ta lem lo thung. Sakei vanga buaina. Kum 2018 February thla khan Aberdeenshire, Scotland-ah lo neitu Bruce Grappa chuan a inthar lawmna atan party a huaihawt a. Tel ve lo tur a rawn tel ve tlat mai. A bawng dahna a va enfiah tumin sakei a va hmu a. Bawngin hi a thim deuh avangin a hmu chiang thei lo. Sidet laiin a va fiah leh ngat a. Sakei phanchang tawh tak ngei niin a hria. Grappa hian police te punin sakei thlalak chu a thawn a. An police officer rawn thleng hmasa ber phei chuan an hlau mai mai khawp a. A lirthei atangin a chhuk ngam lawk lo. A hnuah amah puitu tur te an rawn thlen hnuah sakei chu engtin nge kan man ang tiin minute 45 bawr vel an buai zui a. Sahuana thawk te hnenah an sakei a bo em tih te thlengin an zawt hman a ni. Police te chuan he sakei hi a danglam bikin an hria. Minute 45 chhung hian a che sawn eih lo va, ramsa hlauhawm tak vei thuak thuak tur a nih laiin a thu deuh ngar ngar. Huan neitu Grappa khan bawngin chu chiang zawk a hmuh theih nan lirthei eng a rawn chhi ta a. Sakei phan chang chu khawi lamah hi ni ringawt mai. Sakei lem hnawh puar chawp mai mai a lo ni a. Police tan chuan a thinrim thlak ang reng. Sakei lem hi an hawn ta vang vang mai a ni. Kan misual a bo daih alawm. Kum 2019 May thla khan Oregon-a Aloha-ah kum 21 mi Miguel Almarez Estrada chuan pawna lirthei ke a kap chhiaiin inah tlan lut zui nghal a. Police te chuan silai nena che mi hlauhawm a awm tiin a in chu an hual zui nghal. Estrada hi suat leh inremna zawngtute chuan biak pawh an tum thin a, mahse Estrada hian a chhang duh lo. Darkar eng emaw zat a liam hnuah suatte chuan Estrada chu an luh chhuak ta a. Flashbang vawmin a kawngka chu thir tiang hmangin an tichhia a. Inchhunga a lut lai an hmuh ngei Estrada erawh chu a lo awm tawh miah lo. An misual hual chu a lo bo daih mai a ni. An rin danin Police te rawn thlen hma khan Estrada hian a in a lo chhuahsan hman tawh ni ang an ti a. A hnuah Estrada hi thuneitute hnenah hian a inpe leh thung a ni. Hetiang deuh bawk hian kum 2019 April thla khan Indiana-a Wayne Fort Police Department te chuan misual ni an rinhlelh chu an hual a. A hmun a va thleng hmasa te chuan tukverh a a luhna tura leihlawn indawh te an hmu nghe nghe. Inpe turin pawn atang hian an au thin. A chiai theihna turin tactic chi hrang hrang an hmang a. Boruak rim chhe hmanga ur chhuah te an tum. Mahse misual chu a rawn chhuak duh chuang lo. In an va luh chuan misual chu hmuh tur reng reng a lo awm lo. Dallas a mi ang deuhin building ruak an lo hual ve ngat ngat mai tihna a ni. Bazar san daih ang. Tualthattu a puh Michael Reynolds chu kum 2018 March thla khan Terre Haute, Indiana thuneituten ni hnih chhung zet mai an hual a. Reynolds-a hi inah awmin a inpe duh lo a ni. An inhual atanga darkar 12 hnuah Reynolds-a hian ka ril atramin ka mamawh zualpui ka tlachham tiin Police te awm lohna lam atangin a chhuak ru a. An inhualna leh an innepna kal laklawh laiin a lo va bazar san ham ham mai a ni. An thenawm ami ten Reynolds a chhuak ru lai hi an hmu a. Thuneitute hnenah hrilh ta nge an ti lem lo. Police te hian an hun tam zawk chu building ruak an hual ve tho tihna a ni. Reynolds hi Walmart ah kalin phone leh mamawh zualpui dangte a va lei. A kir leh hian a inah kir leh ta lovin an thenawm hla vak lovah a va lut ta thung a. A phone atangin police te chuan a awmna sawn tin hria a. A awmna tharah hian an va luh chhuakin an kap hlum ta a ni. Police te hian Walmart ah an misual hualin a kalsan tih phei chu Walmart a thawk te hian an sawi hnuah an hre ve chauh nghe nghe a ni.